Umm tunah hianin hei Pengluai automobile Republic Vengthlang ah motor workshop kan tlawh dawn a ni a helai hmun hi ah kal tura min ti tu an awm nual mai a bakah keimah pawn tha ka ti a Mizoram workshop hrang hrangah chuan helai hi rin tlak ber pawla ka hriat a ni a chu bakah an kut hnu tha a khawl an nei changkang a chung vel chu kan en ho dawn a ni a tuna han awmna lai hi hei helai kan hriat dan tur chuan helai thlangah hian tlan thlai la I_T_I kawn kha a ni mai a helai hi taxi stand a ni a a chak lawk hi Hawla indoor stadium kha a ni a Hawla indoor bul chiah a nih chu he building hi kan hriat dan tur chuan Pu Rinliana M_L_A kan ex M_L_A khami building kha a ni a assembly speaker thin khami building thin kha a ni a tunah building hnuaiah hianin hei Pengluai workshop a awm a chu chu a chhungah te khan an en chhin anga enge amah te pawh kan kawm anga motor siam te pawh kan en chhin dawn nia tihian kan lut thlai ila helamah hian kal hmasa ila helaiah hian Creta an lo khawih a amah Pengluai hi tunah hian a la buai deuh a kan lut phei dawn tho a helai tuna Creta an lo khawih hi kan en hmasa ang a hei nichinah pawh saw lamah sawn an lo khawih tawh a heti lai kan sawi tawng khan nichinah khanin hmun danga motor an khawih ehh harsa kan tih tur ang chi te motor common lo tak tak an tih ang chi pawh kha helai workshop ah hi chuanin an khawih deuh vek thin a an siam deuh vek thin a hei tunah pawh tunah hian eng enge in khawih tir tunah hian eng nge siam a brake maw hand brake aw nichinah khan saw lai pawh khanin khawih ning ka hria eng nge tah khan hemi tho kha aniang aw hei tho aw tunah a brake lampang maw in khawih aw hand brake a tha thei dawn tur a ni tunge a neitu kha mawi biak mawi a eh hei tunah hian hei Creta hei pawh brake lampang an lo khawih a hei an siam zo tep tur a an lo up a hei tunah hianin hei motor lo khawih lai an nei a hetah pawh hianin hei engine lampang nge nia eng nge an lo khawih hi hei an lo la buai khawp mai a ka pu engine ami a gear maw eng eng motor nge kha kha iada e a gear a eng nge eng ber nge thlak a thim bawk si hei a buai thlak dawn hle mai maw vawiinah hi in zo hman dawn em aw a nih chu tunah hian hei iada hei pawh hi iada gear an lo siam a an motor siam ho tunah hian ah an buai lutuk lo lai kan chhuh ve deuh a tunah hianin motor siam lai tam tak kha a awm tho rualin an buai lutuk lo laiin kan han lut a ni a amah workshop nei pa ber pawh khan be leh dawn a ni aw aw tunah hianin ah workshop ah peng luai a ah head mechanic ber a nei chu pa ber ah kan lut dawn a awmna ah hian a room ah hian hmanrua chi hrang hrang a ngah em em a ani hi chung te pawh chu hmanrua te pawh chu kan lo en hawng a engtia hman tur nge tih te helaia motor workshop a tih chhoh dan vel te pawh zawhna kan nei dawn a ni an lut chhin ila e lo awm maw umm ale ale hei lo inchih ve ila ale ale khawnge tan thu ang aw khawlai nge ka thu dang umm tah hian aw tikhan aw umm lei tunah hianin workshop enkawl tu ber ah mawia sawlai banner ah khanin peng luaia tih kha a lo intar a. Helai hi kan sawi fiah duh chu a mechanic name deuh a nia helai hi chu peng lo chu aw hei zai thiam ho pawn eng ki ki maw kan lo kan ti ang deuh hi a nia mechanic name a ni a peng luai tih hi amah pawh hian workshop ah pawh tiang chuanin a tar a mawi tiin kan ko mai ang a mawi tinah hian helai workshop hi engtika tang nge helai hianin i hawn. Hei hi kum ni kum hmasa atang chuan kan hawng kan hawnna kha la rei lo awm a workshop naupang te kan la ni. Hemi hma hian khawi lai nge i awm? Tuikual lampangah ZA Zoram Automobile Workshop ah ka thawk awm aw chumi hma chuan. Chuan zawhna kan neih duh bawk chu hei miin an sawi thin a, ani chu pianpui thiamna finna hi a nei bik a tia nangma chhungte ngei atang pawh hianin indirect deuh hlek hian hriat ka nei tawh a ni. A hmain hemi Tiang lampang lo hrim hrim hi i lo zir tawh thin nge tilai chu Ah hemi hi nge sawi thiam har a han zirna em em ang hi chu ka nei chuang lo maw ania tiang school kal peih lo in kan han bang thawi a mechanic line ah Aizawl hi Sangni Teikhang atang aw Teikhang khawchhuak kan nia keini hi Sangni pariat kum atang khan school ka kal peih tawh lo vang khan ka chhuk thla maw class hniam te in tian aw Pathian khawngaihna zar khan run chho ve a ni hei tiang. 28 vel atang maw? Aw, 28. 28 atangin Aizawl ah ti hian nia mechanic line lamah a rawn kal nia. A rei tawh khawp mai a. Nangmah hmelhriattu che pawh hi Aizawl ah phei chuan tam tawh em em mai a. Tuna ka han sawi belh leh duh chu an motor khawih ho hi ni chin a ka sawi tawng khan motor changkang tak tak common lo tak tak an tih workshop danga siam mai harsa ang chiin khawih nasa em em mai a. Hmanrua hi chi hrang hrang i lo i nei niin ka hria motor khawihna tur chi hrang hrang ang chi kha khang tiang hmanrua ang chi ho khan kinah pawh kan la en tho ang a khang ho kha a hran pahin engtin nge i zir dan khang hmanraw hman dan tih vel bawr kha min hrilh thei em. Hemi hi nia kei sawi ang khan engtin school ka kal lo ka tih tawh kha lehkha thiam lo ka nia amarawh chu hei ka tuichilh ve em em a aw tihian youtube ah te google ah te ka thiam ang tawk deuhin ka han rawn kawl a tihian a khawi a khawih tam na nana chuan a lo tih theih ve zel mai tun ang lai chuan in ka khawih tam ani deuh ber mai a lehkha erawh chu ka thiam miah lo thung a maw youtube te hi youtube te hi in zir nan youtube ah hi youtube hi ka hmang nasa ni mai ber ana ka training na ni mai hran pan training na hran chu ka nei chuang lo khawl nakina i khawl ho pawh min en pui anga tawh hrang hrang ho kha tui hman zawh leh duh kan neih bawk a chu hei amah hi Hmun hrang hrangah pawh a thawk kual tawh thin a, helaiah hianin kum hnih maw? Kum hnih vel awm tawh ta hei. Aw Republic Vengthlang Hall a indoor opposite chiah a ni a, lo lut tawh te pawh tam tak an awm ang a. Mahni pawh han hmun dangah pawh ka zawt tawh thin a, helai hi turin motor khawi ho hi motor common lo tak tak a ni a, heng ho hi a part vel thlak ngai hi engtin nge in buaipui sak thin dan? Part hi nia keini kan khawi ho hi Ah nia hemi enge va insawi theihna lampang ni lo se foreign car hian rawn lut nasa ve a hei Isuzu tih te Toyota tih vel te Go tih ah hian agent kan nei ve a chu chu kan chah sak deuh mai ni ni thum ah kan chah thlen sak mai ang lo biak hi chu maw a lo thleng zung zung tho mai dawn emaw Go tih ni chuan aw a rei lo ni khat a rawn thleng mai khat a rawn thleng ve mai aw Go tih leh Delhi direct kan ni bawk a chuan injector te pawh kan siam thei nghal vek bawk helai a hran pai kal ngai lo maw tichuan nangmah hi tunah khawi ang ei lo khawsak Kanan vengah kan la khawsa. Kanan atang chuan ei rawn panna pawh hla hle mai maw? Aw nia, kalna pawh na pawh a buai thlak khawp mai. Workshop hi zingah dar engzat nge in hawn thin? Ahh nia, keimahni timing kan sawi dan kha chuan dar kual leh chan ve kan ti mahse kal fuh loh chang hi awm thin a traffic zam mahni kan tang thin dar sawm hi kan hawn dan deuh tlangpui ni deuh a na. Chuan hei nichina sawi tawh ang khanin amah hi mechanic thiam lutuk mai nia hnuaiah hian tunah hian mechanic pangai dang nangma Thachhang dawl tur ang chi hi engzat nge awm ve? Aw tunah hian maw staff hi nge keimah ni 12 chiah chiah kan niin ka hria kan vaiin aw. Tah chuan mechanic puitling kan tih ang chi kha engzat nge awm? Mechanic pathum a ni chu puitling mechanic puitling helper dang nen helper leh aw welder a ni leh maw? Nia sawlai khan banner ah khan ka lo hmu a rawng kah te pawh kha denting ang chi te khang tiang vel pawh kha theih vek tho mai thei tho e aw welder ti vek tho a ti nghal vek mai aw kan welder hian a kawp nghal vek mai kan kawp lawr deuh fur mai hetah chuan tichuan zawh duh pawimawh deuh mai ka nei chu zawh ngei ngei ngai ka hriat chu tunlai hian motor hi i hriat angin BS6 in a rawn chhuak tawh ta electronics khawl changkang tak hmanga rawn duan a ni tawh ta heng laiah hianin BS4 mi tam takin BS4 chu buai BS4 aiin BS6 chu buai thlak lutuk a siam te harsa ah hmun dangah siam mai mai thei ni lo a computer te nena khatia in loh vek ngai thil buai thlak lutuk mai nia kan tia neih pawh hian nei hre a ni BS6 lei tum tam tak hian lei pawh hian lei loh phah thin ten ka hria comment ah pawh hian lo lamah te pawh khanin a lo awm tawh thin a chulai chu BS4 leh BS6 helai hi enge A buai thlak viau em? Nge nei atan hian a tha lo ang em? Nge a tha em tih lai khan min sawi sak thei em? A helai ni sawi thiam hi a har khawp a, BS4 engtin nge ka sawi ngaw helai umm tun hmain tunge ang carburetor atangin hei a kual dawn lutuk ka sawi thiam lo carburetor atangin bul kan tan a tiraw injector a rawn hei MPF fai a rawn chhuak leh ta aw kan insawi thai leh tho mizo chu tho a harsa kan ti zel tho chuan i kan han khawih a ti mai ang kan enge han khawih tam na na chuan kan siam thiam leh zel mai chutah MPF ai dawtah BS3 BS6 BS4 te an rawn awm chho leh zel ta a helai kan ni ka sawi thiam lo helai tak hi keimah englo dan kha chuan hlauhthawn tur em em awm pawn ka hrelo mahse hetah pawh nangmah pawn in khawih vek thei tho a khawih vek thei a helai kan khawih vek a scan na diagnose na zawng zawng computer zawng zawng pawn in nei vek a ka sawi fiah thiam lo deuh a helai kar hi nia helai hi nia mi tam tak hian an hlauthawng thin a ka video hmasa pawn kei pawn ka lo siam tawh a. Duh lo eng ang mai la BS6 hi an a awm chho zel dawn tho a, an siam zel dawn tho a, BS4 chu a hlui chan a chang tulh tulh dawn a, chuvang chuan BS4 enkawl thiam thei tur khan keimahni pawh khan lo in adjust a ngai a, tiang chuan mechanic lampang te pawh an lo in update an lo in upgrade ve te pawh kha a ngai aw. Update paih hi a ngai em em a tunlai motor siam tur phei chuan maw mechanic in update loh chuan a theih tawh loh tila kan sawi sual tam lo ang hei chu maw in update a ngai lutuk ringawt. Computer te nena han tih thlap hi chuanin a dan te i lo dang riau a nia. Computer kan tih khan tunlai motor nge tam tak phei chu a mechanic eng ang pawn thiam mai la a computer tel loh chuan a theih tawh mang lo tak tak a ni hemi maw ve tho a na chuvang chuan computer te kan lei nasa keini pawn. A bungrua nei ho vel kan en thin dawn a ni a changkang tak tak hmanrua a nei a computer te hei eng emaw ka sawi thiam lo kei chuan eng atan nge heng ho hi hman thin tih te kan amah hi aman rawn sawi fiah se kan zawt zung zung mai la hei kan sawi bel duh chu eng emaw inkawm deuh ang emaw inlo deuh kha ngai chhuang lova chuvang chuan khan kan zawng ang khan in sawi pawp pawp mai la heng ho hi tunah hian hei hi nge hei ketek ani ta maw ECU programming an ti ECU reprogramming na te ECU clone na ani mai chu deuh ber a ECU entir nan ECU kha i motor ECU sawi ECU hi lo chhe ta se i khami kha i chabi vel programming kher ngai lo a entir motor tel lo pawh a a ECU hlui data kha hemi atang hian kan clone thei vek a chuan ECU thar ah khan khami ECU data hlui kha kan kan suan lut thei ni chu hemi K-tech hmang hian maw aw K-tech maw hei K-tech aw chuan hemi hi ECU tune nan pawn vai ho chuan an hmang tho amah erawh chu ka la thiam chiah lo ECU tune tak hi chu hemi chuan a dang kha hei hei hi ti nge hei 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 multi prok ania hei i tunlai motor ah phei chuan a tangkai em em a hemi maw entir nan i rawh hi kan connect chhin anga maw sawifiah zau nan tawh lo connect lawk lo a kan connect chhin lawk anga umm multi prok ania hetah hian software kan open anga maw. Chhinna a tangkai khawp a he thil hi ahh abs tih vel abs module programming nan te kan hmang thei ta hei hi chuanin ih eng nge tunlai motor chu smart key deuh vek a ni hei keyless ang chi ho a ni hei hemi keyless keyless hmang chi te bcm body control module te smk emaw smart key unit tiang vel ho zawng zawng te a tiang chhia zawng zawng kha hemi hmang atang hian kan clone thei vek a motor ih eng nge. Motor tel lo pawn programming kha tih theih vek a ni chuan hemi hmang atang hian ih kan nakinah hei rawn in open zo se a diagram vel te kan en thin ang a chuan motor i motor hi i lo accident palh pawh a abs i lo i lo ti mai ang abs kha airbag i lo su bawk palh a nih pawhin hemi atang hian airbag man tam deuh a man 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 to deuh a thlak ngai loin hemi atang hian a reset theih vek chu airbag te pawh maw hei an en chhin mahna hemi ah hianin Tikhan computer lamah khan laptop lam atang khan control tur aw hemi atang khan a in connect vek a hei an en chhin thla mahna hei tiang airbag tih te dust mobilizer tih te M_C_U tih te maw E_C_U hemi atang pawn E_C_U tih vel pawh clone thei ve vek pawn chin a ka rawn sawi fiang tho khan maw ketek te nen pawn hman tawm thei vek tho mahse timeng motor hran hran khawih tam kan nih avang khanin ih hmanraw pakhat chauh chuan a thei lo chu hei ho chu motor changkang deuh hlek khawih na tur a ka chah kan keng chin aw pawi lo tur a rit nalh mai leh nghal a to pawh to dawn hle mai maw to ve a nuai a hawlh ve vek heng ho chuan heng te hei tat vek ania chuang ho te a hmanrua pawh hi to pawh to a Bakah mahse that chhan chu ni chin anga sawi tawng khan tunlai motor chu heng tiang atanga khawih ngai siam ngai hi a ni deuh tlangpui tawh a, pawng pawh han herh thlawn pawp pawp nghal ngawt thei a ni lo a, hetarang hianin a chhiatna lai te tih khan engkim mai kha computer atangin an lo ti vek thei tawh thin a, a sawi nghal hi chuan han inlo mai kan hrethiam tak tak chuang lo a, amaherawh chu a takin nakinah aman a hmang thin a hei. Cheng tam man a ni a, motor changkang tak tak khawih nan pawn hei hi a tha khawp mai. Chuan enge hemi bak han sawi belh tur nem hei mi han hman Hemi ah chuan ya chu issue kan clone leh hemi Mizoram a kan hman turah chuan chumi hi chu ni deuh mai aw deuh na maw hemi ah chuan issue te BCM te body control module maw a tiang vel zawng zawng kha enge a hran pa khuta vairam atanga software lei ngai loin data hlui kha kan transfer thei vek a ni chu hemi eng multi prog hmang hian maw hemi hi in hriat chian chu a that zia hriat chu keimah hi chu ka sawi fiah thiam lo youtube vel te multi prog tiin review lo en chin ula aw hei hi khawl tangkai lutuk a ni hi tichuan hemi lo a dang enge han sawi belh tur helai khawl hei dal tam mai sia ya hei aw hei motor kan scan na ber kan hman lar deuh ber ni hei x tool a ni ta maw hemi hmang hianin umm hei entir nan hei Indian motor ah te Mahindra Maruti Tata tih te so hemi atang pawn software te chu a flash theih vek tho ta flash erawh chu aw chuan hemi hemi hei kan hman ber a ni mai tunah chuan kan main berah chuan maw rian a ah engkim ti mai ang. Motor company hrang hrang a awm vang khan lek kual Tah hian hei a motor company a thlan theih ni maw? Thlan theih vek hei Hyundai te Honda tih te Ford te India ni chuanin aw. Aw tikhan Nangmah hian an hmet chin nghe nghe teh. Maruti te an hmet chin e kha te an lang nghal mai. Aw. Chuan chabi program nan te pawh hman theih vek ta maw hei mi aw. Chuan chu nichina ka sawi tawng khan khawl pakhat ringawt hi theih lo a khawl pakhat a uak tha deuh si motor danga uak tha lo hi awm ve leh thin a khawl hi maw buai thlak lutuk helai kar hi khawl hi. Hei hi engzah man vel nge nia hei hi? Hei chu singriat velin ka lin ka hria hemi tak hi chu maw a to vak lem lo hemi tak hi chu. A to hlawm hle mai a man ruat ho pawh. A tlawm lutuk hlawm lo tho mai. Chuanin hei hei OBD star DC70 kan tih ho kha ni ta maw. Hei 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 pawh hi issue flasher hei i hmu ang a kan chhin a issue flasher a ni ta a tiang kan hmet ang a chuan hei T_C_M i hmu ang a tunlai motor chu automatic transmission hi ni deuh vek tawh hlawm a ami ah pawh hian ka lo timai ka lo inruam hman entir gearbox te pawh chhe thut thei a ni a software hi sawi leh sawi na vai hnen atanga lei ngai lo turin automatic a aw automatic bik a ni ta hei automatic gear ho ECU bik copy na ni ta hei tun entir nan Hyundai te an lawk ang khawnge sorry brand a tangkai dawn hle mai automatic kha tunah hian kan la uar lo na kan la uar tul tul dawn a a la tam dawn aw lo in lei lawk a ni chu ai a fuh dawn khawp mai a lo in lei lawk a tunah hian sawisel tu tam mahse kan a la tam dawn chauh hei chu automatic chu khawvel kal khawvel an rawn ken tur tho tho nia ti mai ang auto hi chu maw kan hma bak tur tho tho a tha dawn khawp mai top model kan thlan chhung kha chu auto kha ni tawh dawn a tunlai motor hei issue clone na te BS hemi hemi issue BS6 issue hi rit thei lo nei lo bawk ta maw rit thei vek a hei mi hian BS6 bik tan chuan a tangkai bik a ni chu hei pawh leh zel a na chu chu ni deuh mai a awm chu awm ve nel nual a tho a na sawi dawn chuan sawi tur a tam lutuk tho a khami lo kha chabi chabi siam na vel te kha chabi kha engtin nge chabi pawh kan siam thu maw lehlamah sawn ami helamah kan chabi siam na chu hei en chin ila tinung chin a khawl hi heron la chiang se hei chabi siam na lian tak chu ni lem lo ni maw mahse Tian a to leh fang dawn a nih kha. Hemi hian a chabi hlui kha kan dang a, a chabi ri zawk kha tan duplicate kha kan cut dawn ta a ni hei. Tiang khan maw hei tia on top ah tia control a ni mai a manual lutuk hei chu maw a awlsam tho bawk si. A thil harsa ni lo hei. A tha hle mai. Chabi siam chungchang khan zawh bel duh che kan neih chu chabi ah hianin entir nan hei hi hemi chabi ah hi Lo ti bo ta ila a spare pawh awm tawh lo se khatiang chi kha inti nge min khawih sak thei nge document atangin document siam thei vek tho siam thei tho siam thei vek siam thei vek a chabi engmah awm lo pawn awm lo pawn ni se document awm chuan kan siam thei vek aw chuan hemi remote lock ang te pawh hian en lo vek thei thei vek tho hei remote chu hei a remote leh remote lo in siam vek thei a thlan tur awm vek ta maw remote chuan push start smart key ho pawh kan khawih thei vek ani chu aw tunlai motor ho push start ho pawh maw Original ang ho pawh kan nei vek ta maw ang chabi a tha hle mai chabi hi chabi tih bo hi awla chabi hi spare nen lama motor a khian motor ah hian spare te kan lo dah thin sia a motor a chhungah kalh hnan pal te hi lo awla a lo bo duh thin a hei chabi siamna tha tak mai lo nei bawk a helai hian hei nichina sawi ang khanin tih bo vek pawn an siam thei a vai awm lo pawn aw heta documents atang khan siam sak vek thei bawk ani tichuan enge dang helai bik ah hian han hemi hi ne tur mem a hemi hemi tak kan sawi fiah lenga hei XP 400 kan ti ta mahse nia tunah chuan Mizoram ah chuan kan la hmang tangkai lutuk lo ta hemi tak hi chu hemi Mercedes te BMW te all kilos vel clone a ni ta maw hei i Audi tih vel ho zawng zawng tuna Mizoram motor kan la hmang mang lo a a to ve fang mai hei pawh tho a mahse nakin ah a tunlai motor changkang deuh deuh ho khawih na tur ni maw aw ami tura ka in ruahman lawk ka in tuak lawk a eng tihna ber tur maw hei hei chabi all kilos tih vel te maw leh BCM clone na vel tho a ni tho a kawp nuai mai tho a hei pawimawh ani hei in hmang tawh em Hmang hemi Ford ah hian ka hmang nasa Ford EcoSport aw Ford ah Ford pawh a work tha khawp mai hemi maw motor changkang deuh hlek khawihna tur chi ni maw hei BMW tih vel te aw lo neih sa kha tha hrim hrim lo tur lo neih sa ve kha tunah chuan hei motor changkang tak tak kan kan in tih hmuh chho a a rawn awm chho zel dawn a hmun dang an khawih thei mai thin si lo maw tikhan helai chhung bik hi enge dang dang kha chu awm tawh hrih em em lo hei hotel hi chhe te chu a lawm ve hei Siam kim deuhin an chhin ila. Ki programming ani ta. Chu ni china kan sawi ang khan. Chabi an lo ti bo palh a nih pawhin ih hemi hmang hemi computer hmang hian reprogramming chip hmang pawh ni se maw kan program sak thei vek a aw ih engtin nge ka sawi ang helai ka sawi fiah thiam lo deuh hlek a ih B_C_M body control module vel hei hemi hemi hmang atang bawk hian chip chip te eprom tih te tiang data zawng zawng kha a lak let theih vek ang hotel atang khan maw tho a hei pawh hi umm. A tha khawp mai tuna sawi kha tunah hian sawi bel duh kan neih chu ni ah nichinah pawh an lo sawi tawh tho a tunlai motor ho hrim hrim a hi ah BS six a lo ni tawh bakah motor changkang tak tak a tam tawh em em mai a siam te lo harsa computer heng tiang khawl hmang lo chuanin khawih mai mai te hi a lo harsa tawh a khawih chuan khawih thei ang mechanic tam tak pawh an lo khawih thei tho ang a amaherawh chu a ni lai tak heng hi chuan a ni lai kha zuk hre nghal chat ve thei nen computer hmang hian tichuan risk risk a hmun hrang hrang khawih sak kha a ngai lo a. A chhia a chhe lai takah khan an bur chat anga an siam nghal thei a kha kha thatna a ni a chuvang chuan helai workshop hi lo pan thin ula tihianin hei dang pawh hmanrua changkang tak tak pawn lamah te pawh a la awm a an motor khawih ho te pawh ah kan en chhin anga eng eng nge motor an lo khawih thin dan tih te pawh en chhin ila tawh a pawn lamah pawh aw helai sawi aw. ECU repairing nan pawn kan hmang nasa hei hei chip chip programming nan vek a ECU kan repair pawn hemi khawl hmang vek hian a tha let tha lo te kan en thei vek ta maw ECU repair thleng pawh kan khawih ni chu helai chuan ECU repair hei a khawih thei vek a khawih thei vek hemi hei IC programmer hei rawn en chhin anga maw hei IC program na te EEPROM program na zawng zawng te awm vek ta hemi i chip tha leh that lo te MCU tha leh that lo te a chuan a software kha a kal dan an dik em dik lo em tih te khang zawng zawng kha a en theih vek hemi tang khan maw. Eh, tha hle mai. Um, pawn lamah en leh chin ang aw. Um. Um. Hei tuna kan awmna hi injector servicing room a ni a, kan lut chhin ila. Helai hianin hei khawl lian pui mai a awm a, rit a rit dawn em em leh nghal a hei injector vel an lo servicing thin na a ni a. Heng te pawh hi man to lutuk tur mai a ni a hei. Tunah hian a ti chhin dawn nge? Aw. Lai mek a tha leh tha lo an test dawn. Aw injector hei hi injector hi tuna mi hian siam lai a ni a. Aw a that leh that lo test. Pick up BS6 a ni ta maw hei pick up BS6 pick up BS6 injector. Hei that leh that lo hi. Aw. Duh leh apu hei lo vuah lo la maw chik leh chik lo kha an test dawn nih chu. Duh leh he lamah sar rawn san chhin la maw. He lam atang hian Ngawr aw. Nangmah hian an sawi fiah pah deuh la ngawr aw mic hi. Tikhan an sawi fiah pah deuh. Mahnia englo vak ngai lo automatic vek a ni ta hei. Khaw step rawn kan chhin teh la hei rawn en chhin la a lo la test lo lawk teh. Enge number kha. E kha talang computer atang khan control tur ni maw. Hemi atang khan control vek ta entir nan hei. En chhin la hei nami ni ta hei an chhin la maw hei duh leh manual pawn a control theih tho ta hemi. Hei manual leh auto thlan tur awm ta mahse keini chuan auto hi kan hmang mai zel a chuanin eng injector pawh eng nozzle pawh hei boss delphi denso semi tih ang vel hi a awm vek ta maw mahse tuna kan khawih lai chu boss a nih vang khanin nge pa number kha bawk a tunah 083 aw ten hemi atang khan kan thlang tawp mai dawn a ni 083 ah Tikhanin a that leh that loh kha eng lo computer atang khan maw kan kan run thin ang tikhan Khawl a rawn ti nung a chuan a rawn phuh chhuak hlat hlat mai a tihian hemi atang bawk khan a stop vek thei ta manual pawn duh chuan a set thei vek tho. Tikhan a that leh that lo kha engtin nge kha a that leh that lo tur chu ngawrh pipe khan vuah chhin la maw hemi ah hian hei hei hemi ah hian ml tur zat leh pipe saw lama a that leh that lo tunah hian a chik ringawt hi injector hi lo ni lo a hei leak test te warm up te VL VL chu vehicle full load a ni mai ta EM chu emission norms a ni mai ta aw hemi ang Hemi hian hei a bar pressure pek tur zat zawng zawng kha a rawn awm ta maw a that leh that lo kan hriat dawn chuanin hemi ah khan ih sawmi eng nge glass te reuh te te khan I_M_L zat kha saw saw glass an ti leh aw sawmi a glass ah khan I_M_L zat kha a awm ta a M_L zat kha tan kan chhu lut anga chuan hetah ih entir nan hei eng emaw che Injector servicing hi thil pawimawh deuh mai nia. Nia tawngpawng tih ngawt thei ni bik lo a hei hemi hian a deliver tur zat te range zat tur te a return tur zat zawng zawng te a rawn awm a chuan chuan hemi a kan chhlut anga a dik a nih chuanin hetah hian a result kha a rawn hring anga a dik loh a nih chuan a rawn sen anga chuan hetah view report awm vek ta maw maw hemi chuan a print out thei vek bawk a. Customer ho pawn an hmu thei vek a nih chu enge a test result zawng zawng kha. He Mizo ka kan duh vak lem lo a chuang a te a free nam la ka chung chuang a. Chuan tikhan lo in lok se mo. Tihianin injector hi kan motor injector kha a lo chhe ta heta in lo ta hemi a repair kha hemi kan hei hemi hei hi in lo thlak sak thin nge in servicing sak nge aw upu hi lo ngor aw aw helam hi rawn ti lang zel e i maw aw hemi aw um han hrilh fiah a ha spindle a ni ta aw aw ngor aw amah hian sawi fiah lawk injector mechanic a ni a hei hi injector mechanic ber a ni a injector an khawih dan vel min hrilh fiah dawn ni le hi injector ni ta ni aw over tam chuan serving thei lo ni aw hei thlak tawp angai spindle hi um ni chuan hei tian hi tu hei BS6 ania bolero pickup ania aw servicing thei lo he thlak tawp angai eh servicing thei lo thlak tawp chi aw thlak tawp chi hei hi engmaw Bolero pickup Bolero pickup BS6 aw boss injector ania aw thlak tawp angai chi ni maw hei hi hemi ber hi aw repair kit hei hi repair kit maw aw spindle aw a to dawn hle mai a hei pawh hi tawh aw 6500 aw nozzle hi motor ah chuan pawimawh em em mai a nozzle a dik loh chuan a buaithlak thin a a khawl pawh hi a innei changkang a helai inlo hi Motor dang zawng zawng pawh an zir zir ta in lo vek thei tur hei hian a mil vek a thei vek aw aw a nih chu. Awle tunah hian hei kan bulah helai workshop ah hei customer a lo awm a kan zawt dawn a helai Penglui workshop hi engtik atang nge i hmelhriat tan min hrilh thei em? Hemi Penglui workshop hi a siam tirh a kum zat tak hi ka lo chhinchhiah deuh lo a aw. Khami a siam tir vel atang aw hemi a hawn tan tir a hawn tan hma atang ten ka hre tawh ni amah hi hriatna rei tawh hrim hrim rei tawh e aw chuan tunah enge i khawih tir ve deuh ber pick up BS6 nozzle chuan ei Penglui workshop hi enge nangmah ni hmuh dan hrim amah hi a thiam i ti nge mechanic dang ho ai han compare chhin teh a kan sawi duh tan ani hi Mizoram ah tan a ber te hi a sawi thei lo mahse ani hi chu sawi dawn ta teh na hrang hrang teh dawn ta hi chuan a sang ber chu a ni ang an motor khawih ho te hi hmun danga khawih mai mai thei loh chi hian khawih nasa tawh khawih nasa ani hi chu ka hriat chian ve hi nia a thiam na hi ril riau mai tawh a ber tih tur zing ami hi a ni a ber chu a awm thei lo mahse a ber i Mizoram ah chuan hei tia kan sawi ang a top zinga chhiar chu a ni a dik ang nia tuna sawi ang khanin mechanic ber hi an pawimawh a nichina sawi ang khanin midang pawh an lo sawi fo thin dar a ni a tuna midang te pawh kan han en kan kawm kual leng a A ber han tih tawp mai, a thiam ber han tih tawp mai kha chu thil midang tan pawn lo mawi lo thei a, amaherawh chu a ber te zingah thlang dawn ila a ber leh zual a la niang tih vel tur kha chu ni ve ka hria tawh tiang vel chu. Tihian han ti la han in pawih fang ni lo se a thluak hi zuar dawn ta ila kan ngam to ngawt ang tih tur hi a ni. Amah hi a induh thin viau em? A duh lo ve, ani hi chu kan in ngam hrim hrim a. Bawr bawr ngam a. Aw, ani hi chu han fiam bawr bawr pawh ni ila a haw lem hle lo a, nui huau huau a. Hei hi biak a nuam em em mai bawk a mah hi a a fel. Aw aw anih chu. A lawmawm e kha tikhanin a rawn sawi ang khanin tunah pawh recommend tha tak mai an pe a midang te pawh kan zawt kual leh zel dawn nia. Aw tunah hianin hei Yada helaiah hian an lo khawih tir a, Yada lo hi motor dang khawih tir i nei em? Umm, EcoSport sawt lai chu. EcoSport nen aw, Yada leh EcoSport a lo khawih tir a. Tunah hei Penglui workshop hi kan lo kal tawh ni chinah pawh midang pawh kan lo kawm tawh a. Amah mechanic bik a hi ahh workshop dang mechanic te nen Mizoram chhung bik ti ta ila khaikhin dawn ta ila enge amah danglam bikna i hmuh? Ah, kei mah lam hrim hrim ai chuan ka ring ber tawp a ni mai a eng nge a khawl lo mai pawh ni lovin a wiring te ka motor hi khawih hnem tawh a E_C_U te pawh kawnpuiah ka tlan chhia a rawn thlak mai a rawn kal a khatiang deuh khan a ni mai a workshop hemi a ran hma daih atang tawh hian ka khawih tir nasa tawh a. A hnen atanga ka siam tir hrim hrim hian eng nge complaint ka nei ngai lo keimah ah chuan kan ti teh ang. Hmanrua a nei that bakah amah a hna tha hrim hrim bawk a. Umm a hna hi tha a bakah thil reng reng hi a khawih a kut hnu hi a fel fai khawi luai ang chi hi a awm lova lehpek a tih nawn ngai ang tur chi hi vang khawp mai. Tunah hian Iada hi eng nge khawih tir ber Iada bikah hian? Gear kan khawih tunah hian. Aw gear kan khawih. Chuan EcoSport chu enge? Eh nizanah phei chuan kan buai rei khawp a dar kan siam rei. Self a kal thei si lova tam tak phei chu ni se an beidawng ang. Tiang vel tur khan a nung thei lova self a kal thei lova amaherawh chu sawi leh sawi hnu a tumna a ruh bawk a. An tia kan a khawl a sawtlai sawn kan khai kang a kan down a kan khai kang a kan down a vawi sawm vel ka han tih meuh kha chuan a rawn tha mai a hei tunah pawh tluang deuhin ka hmang thei e. A lawmawm. Chuan a siam that hma buaipui sak char char mai che tihna a ni maw? Aw ni mai zel e. Kha kha nawm ve na a ni a. Chuan chu zan dar sawm pawh ni se kan thleng mai. Dar zat thleng e ni zanah i motor in khawih? E kan khawih rei khawp mai. A dar zat chi kha kan lo en lem lo va. Amah pawh a fel a zahawm hle mai tawh. Dar sawm chu kan haw lang. Aw. Hei a naute pawh tumah haw loin ka inghak thap mai a. Ah tlai luh hi chu chu tak chu a man hla. Chuan luh zel na tlak ah i ngai em midang te pawh rawn kal rawn lut ve turin luh na tlak ah i ngai em khalai kha. Kei a tawp nan. Keimah hrim hrim ah chuan ah ni e sawi theih lova kan dinhmun leh kan location kan motor chhiatna zir te pawh aniang a. Pan theih chhung a nih chuan keimah chuan ka pan ang a, midang te pawh hian rawn pan ve chin ula in inchhir ka ring lo tih kha ka sawi theih ni mai rawh se. Awle a lawm awm e aw. Tunah hian hei customer dang kan kawm leh lawk ang a, tunah hianin enge tunah workshop ah hi rawn kal chhan deuh ber. Hei nozzle ka rawn service tir dawn a ka rawn siam tir dawn a. Servicing. Aw. Helai workshop hi a hmai nei lo lut tawh thin e, mi lo khawih tir ve tawh thin motor. Eh lut ve. Thian peng ve te chu chi hlei nem. Kan lut lo ngam lo. Chuan helai workshop hi enge hmun dang workshop te mechanic dang te nena a danglam bik na i hriat min hrilh them. A danglam na chu a nei tu pa ber hi ania. Amah hi a thiam ber a. Chuan midang awm lo mahse nei pa awm chuan keini tan chuan a tawk chu chu nia maw a khawl a hmun hmanrua engkim hi chu secondary ka a neitu pa ber hi number one ah kan dah a keini chuan maw amah ber hi awm chuan thil dang kha chu kan lungngai lo pan zel tlak a i ngai em e ani bak bak Mizoram ah ka hre lo keimah mimal ah midang midang rawn lut tur pawn i duh pui em e duh pui e a hmun a nei zau tha mahse i ti mai ang maw Umm enge ka sawi thiam lo ahh hun in neih ve ngai a amah kher hi khir deuh lah chuan pan zel ula in beidawng lo ang ka tih lai nih chu amah kher hi nghak in nghah thei chuan beidawng kan beidawng lo aw kei chu amah kher ka nghak duh ka la beidawng lo aw nghah thei a chuvang chuan Koh chak te hi ngai aw koh chak te ngai a ah zah thei lo te ngai a lo ti lok te ti char char ngai koh reng ngai tro chu chu ni mai amah kher khawih chuan beidawnna a awm lo keimah ni lo pawh midang lut khan hmanhmawh khan ni vek tawh thin zia hmanhmawh vek aw nia tuna rawn sawi khanin tunah pawh khan kha recommend tha tak mai a rawn pe a hmun dang midang atanga rawn pan leh la pan ngai lo te tan pawn pan zel tlak a ni a aw hmun dang workshop dang te pawh tha tak tak a awm rualin helai hi pan tlak a ni tih kha a rawn sawi kha a lawmawm hle mai kan lawm tuk e aw. Kan lo e. Helai workshop hi nichina customer te pawhna an sawi ang deuh khanin ahh amah hi chuanin a insawi tha duh vak lo va amaherawh chu Pengluai hi mechanic thiam tak mai a ni a petrol engine pawh khawih thei a diesel engine pawh khawih thei a eng motor pawh motor changkang atanga a changkang lo ber thlengin motor hi a khawih thei vel vek bawk a. Electronics lampang current lampang buaina ang chi te, ECU problem ang chi te, khang tiang zawng zawng computer a ngaihna ang chi ang pawh hmanrua a nei tha a, amah hi pan tlak khawp mai a, tunah hianin sorkar lampang motor pawh hi khawih nasa a, sorkar lam pawh hian a hlawmin motor te hian khawih tir nasa em em mai a, mimal ah pawh an pan nasa. An tam em em mai a, vawikhat pan tawh te hian zawng chhang deuh ziah bawk a, a thiamna hi a ril em em mai a. Mi zawng zawng tih lawm theih chu ni lo va, amaherawh chu customer tam zawk hi chu a tih lawm ve ngeiin keini pawn kan ring a ni. Aw tikhan Pengluai workshop kan tlawhna chu kan duh tawk dawn ang a, workshop chhungte pawh kan fang kual tawh a, amah te pawh kan kawm tawh a, tiang khan customer te atangin recommend tha tak pawh kan hmu a. Helai workshop hi Republic Vengthlang Hall a Indoor Stadium opposite chiah khan building kha a ni a, nichina kan sawi tawng khan ah kan ex mla Pu Rinliana Sailo building hnuai kha a ni a, lo pan ve thin ula, amah hi mechanic thiam tak a ni a, a thiam piah lamah hmanrua a nei tha a nei changkang a, chuvang chuan helai workshop hi lo pan ula pan tlak a ni a. In duh thusamin in motor kha a lo siam sak thei chauhin ka ring a kei pawn. Chuvang chuan motor siam chauh ni lo a, rawng kah te, denting engkim khang tiang pawh kha an khawih vek thei a ni. Tun tum kan video tan chuan tikhan kan duh tawk ang aw. Lirthei lam tui mi nih chuan khawngaih takin ka channel hi min lo subscribe ve la, tiang lampang hi kan rawn chhawp chhuak zel dawn a ni.